Bazar thlirtute chibai ule. US President 45na Donald Trump chuan US chuan hremhmun a paltlang dawn nia sawiin thubuai a neih mek chungchangah na takin US sorkar President Joe Biden a kaihhruai a bei a. Donald Trump-a chungah hian eng thil nge thleng a, eng thil nge thleng zel dawn tih hi mi zawng zawng hriat chak a ni ngei ang. Donald Trump-a thubuai leh behbawm hi fiah fai taka sawi a harsa hle a. Court thu, dan leh hrai chungchang, tawngkam harsa tak tak, sawifiah nih tawh hnuah pawh hriatthiam harsa tak tak a ni a. US dan leh hrai chungchang zuk hriatthiam ngai, state leh sorkar laipui dan inang lo, inkalthelh leh inchungtlak dan kikawi te hriat vek a ngai a. Hriat vek hnuah pawh Mizote hriatthiam theih tura sawifiah leh hi thil huphurh awm tak a ni a. Mahse kan hriat chak, kan ngaihven a ni bawk si a. Kan thiam ang angin Donald Trump-a thubuai neih mek leh chheh vel kan rawn chhawp chhuak a. Sawifiah tawk loh te, hriat sual palh te pawh kan nei thei a. Comment lamah a hre zawk ten min rawn sawifiah sak a, min rawn hrilhfiah kha hreh miah lo turin ngaithlatute kan ngen cheu a ni. Kan hriat angin Donald Trump hi US President ni tawh zinga thil sual tih avanga thubuai, criminal case, neia court a inlan hmasa ber a ni a. Manhattan District Attorney Alvin Bragg chuan Trump hi thubuai a siam sak a. Trump-a hi court a inlan a, puhna hrang hrang 34 zet a hmachhawnah chuan thiam lohna a neih loh thu a sawi a. Court chuan bail pawh ni lovin Trump chu mi rinawm leh zahawm tawk nia ngaih a nih avangin a chhuah a. An puhna hrang hrangte chhang let tur hian Trump-a ukil te hian ni 45 chhung hun an nei a. Trump-a thubuai hi court-ah sawi a la ni tak tak lo va. Tuna court-a a inlan hi chu thubuai sawi a nih hmaah tihdan phung pangngai an neih thin a ni a. Tihdan phung pangngaiah chuan Trump-a ukil te chuan ni 45 chhungin Trump-a thubuai chungchanga an sawi tur neih te chu court-ah an theh lut ang a. Hei hi pre-trial motion an ti a. Hetah hian Trump-a thubuai hi ti tawp turin emaw, an thubuai siamsak ti tlem turin emaw, thubuaia finfiahna awmsa nia sawi te chu court-a pho lang lo turin emaw an dil thei a. Pre-trial motion-a an tih dan tam ber chu thubuai ti tawp tura ngenna a ni thin a. A chhan bulpui berah chuan dan leh thupek kengkawhtuten finfiahna, evidence, an neihna kawngah dan pela hma an lak vang a ni fo thin a ni. Trump-a thubuai hi court a sawi tak tak a ni dawn a nih pawhin court a sawi a nih hmain Trump-a ukil te leh District Attorney Office-a hnathawk te chuan evidence hrang hrang te chu an inpe tawnin an indil tawn thei dawn a. Official lam hian ni 15 chhungin Trump-a ukil te hi information an pek a ngai a, mahse information an neih zawng zawng erawh an pek kher a ngai lo ve thei bawk. Trump-a ukil te hian sorkar ukil te nen inremna neiin a thubuai hi court a sawi kher lova chinfel dan an zawng thei bawk a. Mahse hei hi thubuai neitu Trump-a tan tlawmna ang a nih dawn avang leh Trump-a hian an puhnaah chuan thiam lohna pakhat mah neih loh thu a sawi avangin hetiang inremna hi a awm a rinawm lo va. Court a thubuai sawi a nih hnuah pawh thutlukna siam a nih hma chuan Trump-a ukil te hian chinfel dan mawi zawk hi an la dil zel thei a ni. Hei mai hi la ni lo va, Trump-a pawl te hian an duh phawt chuan he thubuai hian pawt fanin court-a thubuai sawi hun hi an ti khawtlai thei a. Dan lam thiam te chuan Donald Trump-a thubuai hi nakum kum tawpa US President inthlan zawh hmaa sawi a ni kher lo mai thei an ti a ni. Manhattan District Attorney Office-in Trump-a thubuai an siamsak hi thil hrang hrang niin thil chi hrang 34 laiah A sumdawnna kawnga a tih dik loh thubuai a ni deuh ber a, a bulpui ber chu kum 2017 a a ukil Michael Cohen-a hnenah pawisa a pek chungchang a ni a, hemi kaihhnawihah hian chi hrang hrangin thubuai an siamsak ta a ni. Kum 2016 US President inthlan dawn khan Trump-a hian a hmingchhiat theihna thu sawi tur nei mi pathum ten an sawi chhuah loh nana thlem lungawi nan pawisa a pe a. Hetianga mi ka hup nana pawisa pek hi hush money payment an ti a. Puitling film chang thin Stormy Daniels leh Playboy model hlui Karen McDougal te chu Trump hian ka hupna pawisa pe niin sawi a ni a. Heng hmeichhe pahnih te hian Trump hi khum an kaipui tawh niin an sawi ve ve a. Pa pakhat, kawngka vengtu nia sawi hnenah Trump hian ka hupna sum a pe niin sawi a ni bawk a. He pa hian Trump hian a nupui ni lo lakah fa nei tih a sawi a, mahse he pa thusawi hi a dik lo tih finfiah a ni tawh thung a ni. A nihna takah chuan ka hup nana pawisa inpek hi danin a khap lo va, chu mai bakah chuan sumdawnna thila record ziah dik loh pawh thubuai lian tham ni lovin thil te naua ngaih a ni a. Mahse Manhattan attorney Bragg hian Trump-a thil tih hi thil sual lian zawk hliah khuh tumna a ni tiin. Trump-a sum hman hi President nih tuma a campaign-na pawisa a nih avangin campaign sum hman chungchanga dan siam, campaign finance law bawhchhiatna a ni, a ti lui tlat a ni. Puitling film star Daniel Sin hnenah hian Trump hian a ukil Cohen-a kal tlangin dollar nuaikhat leh 30 chu kum 2060 khan a pe a. Daniels hian Trump-a nena an chanchin chu mipui hriata a puan zar loh nan hetiang zat pawisa hi pek a ni ta a. India pawisa chuan cheng maktaduaih sawm vel lai a ni. He mi bakah hian Bragg-a thubuai ziah luhah hian 2016 kuma Trump-a tantu chanchinbu National Enquirer-in Trump Tower vengtu hlui pakhat hnena dollar 30 an lo pek chu tarlan a ni a. Playboy model hlui Karen McDougal-i hnena dollar nuaikhat leh 50 an lo pek pawh tarlan a ni a. Hetianga mi ka hup nana pawisa petute hian an pek ngei thu leh an thil tih chu an chhia leh tha hriatna in dik a tih lo a ni tih an pawm thu tarlan a ni bawk a ni. Trump-a hi thil sual ti a puhin thubuai siam sak, indicted, a ni mek a. Indictment tih a nih avang hian Trump-a hian thubuai a nei ta tihna a ni a, thiam lo a chang tihna erawh a la ni lo. Sorkar ukil lamin evidence hrang hrang an la khawm a, chu chu judge rual, grand jury an tih mai, member 60 atanga 23 vel te hma an theh lut a. Heng member zinga 12 tal hian an thubuai theh luh chu court a ngaihtuah tura thubuai siamna chi a niin a hria te an tih a ngai a. Hemi tur hian grand jury te hian sorkar ukil te thu theh luh chu an zir a, witness te pawh a tul chuan ukil tel lovin an ko thin a. Chutiang chu a paltlang hnuah Trump-a hi thubuai siam sak, indicted, a ni ta tihna a ni. Hetianga thubuai a neih hnu hian Trump-a hian US President a chuh thei angem tih chu zawhna lian tak a ni a, a chhanna awlsam ber chu thei teh reng mai tih a ni. Trump-a hian he thubuaiah hian thiam loh chang pawh ni se, President hi a chuh thei tho niin khawvela magazine lar ber tia sawi theih Time chuan an tarlang a ni. US danpuiah hian US President chuh tumte tan a nih ngai pathum chiah a inziak a, chu chu America rama piang kum 35 tling chin President an chuh hma kum 14 chhung US a khawsa an ni tur a ni tih a ni a. US danpui hi state ten an ti danglam ngawt thiang lo va, chuvangin Trump-a hian tuna thubuai a neihah hian thiam loh chang pawh ni se, US President a chuhna a dal lo va, tan inah khung ni hial mah se, President a chuh hi khapsak theih a ni lo niin dan lam thiamte chuan an sawi a ni. Kumin March thla tir lam khan Trump hian nakum kum tawpa US President inthlanna neih turah hian chuh a tum thu a sawi chiang tawh a. Thiam loh changin US President hi chuh pawh ni se, convict ni chunga US President chuh hmasa ber a ni dawn chuang lo va. Sangkhat zakua 20 daih tawh khan candidate pakhat Eugene Debs chuan Atlanta tan ina a tan laiin Socialist Party candidate niin US President hi a lo chuh tawh a. Lyndon LaRouche pawhin kum 1976 atanga 2004 thleng khan tan in atangin President inthlan apiang a chuh ve ziah bawk a ni. New York State Supreme Court-a inlanah khan Trump hi thu zawh fiah a ni lova, a insawifiah pawh a tul chuang lova. Judge chuan thubuai a neih chungchang leh a neih dan te a hrilhfiah a. Trump-a leh a ukil te hian chu thubuaia an thusawi chu a dik leh dik loh an sawi ringawt a. Trump-a hian March ni 23-a Supreme Court judge hmaah khan thiam lohna a neih loh thu a sawi a ni. Trump-a khan a thiam loh thu sawi se chuan court chuan hrem a nih dan tur an rel mai ang a, thiam lohna neih loh thu sawi tak si ah chuan court-a a inlan hun tur te ruat fel a ni ang a, court rorelna chu kalpui tan a ngai ta tihna a ni a, a tir lama kan sawi ang khan a ukil te pawhin hman la nghal dawn a ni. President hlui Trump-a hi New York Police te chuan a hmel hmai lanna thla an lak sak lo va, Police ten anmahni record atana thubuai neite hmel lanna thla an lak thin hi mugshot an ti a, tihdan phung pangngai a ni a. Mahse Trump-a hi chu mi vantlang chung lam a ni a, Police tan pawh chhinchhiahna atana a thlalak vawn that kher ngai chi a nih loh avangin a thla an la ta lo nia ngaih a ni. Hetih lai hian Trump-a mugshot hi Police lo lamin an lo la a, an lo theh lar ve thung a. Court atanga Trump a chhuah leh hma khan court pawnah chuan Trump a mugshot chuan a t-shirt chu dollar 47 in an lo hralh chur chur tawh a ni. Donald Trump hi New York State lovah pawh thubuai nei mai thei dinhmunah a ding nual a. Georgia State-a Fulton Country-a sorkar ukil te chuan kum 2020 inthlana Joe Biden-a leh thal tuma a hmalaknaah thil fel lo awm ngei a hriain Trump-a lakah hian thubuai siam tumin hman la mek zel a. US sorkar laipuia Justice Department lam pawhin Mar-a-Lago-a Trump-a chenna in leh club-a sorkar lehkha pawimawh a chheprelh chungchang leh. Capitol Building-a kum 2021 January ni ruka buaina chungchangah Donald Trump hi an la chhui mek zel bawk a. New York State-ah pawh hian tuna thubuai neih hma hian a company sum lak luh dan chungchangah thubuai siamsak niin kumin October thla vela court-a thubuai sawi turin Trump-a hi a hmuak mek bawk a ni. Hetianga President hlui Donald Trump-a laka thubuai siamsak a nih chungchangah hian Republican Party mi langsar tak tak te chuan an ngaihdan sawi chhuakin politics thila inbeihna nia an ngaih thu an sawi a. Tun hnaia ngaihdan an lakah Republican voter 80% vel chuan Trump-a hi tih hmingchhiat tuma umzui nia an ngaih thu an sawi a, 10% vel chauhin dan a bawhchhia nia an rin thu an sawi a. Hetih lai hian Democrats voter lamah chuan 78% zetin Trump hian dan a bawhchhia nia an ngaih thu an sawi a ni. Republican Party atanga 2024 President inthlan chuh tuma ngaih Florida Governor ni mek Ron DeSantis chuan politics thila inbeih nana sorkar dan leh dan kengkawhtute hmanrua hman a ni ta hi a American lo hle a ni, a ti a. Florida State sorkar chuan Manhattan prosecutor te ngenna hi politics thila an duhna tihpuitlin tumna maiah ngaiin a thawhpui dawn lo a ni, a ti bawk. Hetih lai hian Republican zingah hian Trump hi court-ah inching fel se, thil nihna dik tak tarlan thuai ni se titu engemaw zat an awm ve bawk. Hetianga Trump-a chunga thubuai siam a nih tak avang hian Manhattan District Attorney Alvin Bragg chu thah a votute pawh an awm a. Chuvangin New York City Police te mai bakah US sorkar laipui sipai te pawhin Trump-a leh a chhehvel thilah hian venhimna lam an uluk hle a. New York City Police Department te, FBI Joint Terrorism Task Force te leh Secret Service te pawh tunlai hian an inralring nasa hle a ni. Trump-a thubuai neih mekah hian hming langsar tak tak an awm a. Hming langsar ber chu Stormy Daniels-i hi a ni ang. Stormy Daniels hi a hming tak chu Stephanie Clifford a ni a, puitling film chang thin a ni. Kum 2006 khan Trump-a nen hian an mu dun niin a sawi a, Trump hian a pha nasa hle. Mahse kum 2016 President inthlan dawn khan Daniels-i hian Trump-a nena an chanchin chu sawi chhuakin National Enquirer chanchinbu hnenah hralh a tum a, Trump-a hian a ka hup nan dollar 130,000 a pe a ni. Hemi chungchangah hian Trump-a ukil Michael Cohen-a hming a lo lang ve leh a. Trump hian Cohen-a kal tlang hian Daniels-i hnenah hian pawisa hi a pe a. Hetianga pawisa an inhlan hi Cohen leh Daniels te hian Trump-a remtihna leh hriatpuina a ni an ti ve ve a. Cohen hi Trump-a hnuaia kum 10 chuang thawk a ni a. Mahse 2018 khan a sum tih chingpen chungchang avangin kum thum tang turin a chung thu rel a ni a. Hemi hnu hian hnuchhuitute lamah tangin Trump-a leh Daniels te inkara hma a lak dan a puang chhuak ta a. Trump hian Daniels-i hnenah pawisa pek hi dan hmanga thil chinfelna senso a ni ti mah se official te an hmin lo a ni. He thubuaia hming langsar em em dang chu Alvin Bragg hi a ni. Ani hi Manhattan District Attorney a ni a, kum 2022 khan Manhattan District Attorney ni tur hian ruat a ni a, mihang zinga he dinhmun luah hmasa ber a ni nghe nghe. A tirah chuan Trump-a'n Daniels-i hnenah sum a pek chungchang, a hmaa District Attorney-in a lo chhui mek chu ti tawp si lovin a ti khawtlai a. He mi vang hian judge pahnih lai chu thinrimin an ban phah nghe nghe a. Mahse, muangchanga hma la chhoin tunah a hmalakna chu a rawn lang chhuak ta chauh a ni. Trump-a hi kumin December nili hian New York State Supreme Court-ah hian inlan leh tura ti a ni a. Hemi hunah hian Republican Party atanga kum 2024 President inthlan chuh tumte chu an inbeina hle tawh dawn a. Supreme Court Judge Juan Merchan chu he thubuai ngaihtuahtu tur hi a ni a. Court-a a inlan hun tur leh thubuai chungchanga hmalak dan tur a ruat dawn a. Legal analyst te chuan Trump-a thubuai hian nakum President inthlan campaign vung vanglai thleng a awh chhoh ngei rinawm an ti a. Nakum kum tir atangin President chuh tura an party chhunga inbeihna leh inelna a intan chho tak tak dawn a. He thubuai avang hian Trump-a dinhmun hi a derthawng viau thei a. Mahse a hmang thiam a nih chuan a thatpui daih ve thei tho niin sawi a ni bawk. Trump-a hi mi zawng zawng hriat dinhmun sang taka ding US President hlui a nih avanga Secret Service ten an ven reng a nih avangin he thubuaiah hian bail a tul lova, bail lovin zalen taka chhuah a ni a, court-a inlan leh hun tur erawh chiang taka hrilh a ni. Bail a nih loh avang hian Florida-a a inah haw leh nghal a, President nih tuma campaign turin US ram chhung hmun hrang hrangah a zin kual khap a ni lo bawk a, a thubuai neih chungchangah pawh a duh duh a sawi thei a. Mahse, Judge Juan Merchan chuan tharum thawhna leh khawtlanga buaina thlen thei zawng tawngkam hmang lo turin a hrilh thung. Trump hian Truth Social-ah ama thlalak, baseball bat a keng lai leh a bula Bragg-a thlalak a post a, Bragg hi animal tiin a ko va, thihna leh chhiatna chungchang a sawi bawk a. He mi vang hian prosecutor lam chuan Trump-a hi a sawi tur chin siamsak ni se an duh thu an sawi a. Hetianga social media a post avang hian judge leh thuhretute an him lo thei a, dan hmanga rorelna buai phah thei niin an sawi a. Hetih lai hian Judge Juan Merchan chuan gag order an tih mai, sawi tur chin siamsakna thupek chu Trump-a lakah hian a pe thei a, mahse tunah rih chuan he order hi a tihchhuah loh avangin Trump hian a duh duh a sawi thei a ni. Trump hian amah tantute hmaa thu a sawi a, Ka thil sual tih awm chhun chu tihchhiat tumtute lak atanga kan hnam humhim tuma hlauhna nei miah lova ka beihna chiah hi a ni, a ti a ni. US President 45na Donald Trump hi pa ropui tak a ni kan ti tlang thei lo a nih pawhin papui tak a ni tih erawh kan lungrual tlang thei ngeiin a rinawm a. A chanchin hi kan sawi bang thei lo a ni deuh ber rih a, kan la sawi chhunzawm zel mai thei a ni. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.